Mararsi pasal thangur sang liana bung som parukna ziak tu emlusai palian achiar tu hi komen lama thelo kan la om zeu zewa arke atlau kan ye chun chafa khun vela tlang puilal fapa ngur sang liana ala chamem zukbo lal fapa hi ahota emni ative tlatani sai tlung pui chuan thatakin alo changa upanek lena bo thu po alo hril hravekani lalnu po a intifaya inti haratum veta in ngai tu harin an khomalam hun turatan chel taka an nu fa a din angai ti asia malam pantur chuan aril ru asiam ta sau sava chon lama chuan upa te ho nen chuan upanek lena te in lama chuan an leng ve thei ta hil khani chunmuan ar khuan huna chuan kot chu atang chuan sangal hlado ron cham tho man hreta khochung lam chuan an lo ngai chang thuaya sai tlung chuan rin dan an ei thiam mai renga heti lai hian lalnu le upa te chuan upanek lena te in lampan an tum me kaloni upadar thanga chuan sai tluang chu tlang puilal fapaten ni chu mole avatluang thin bok ve mole tran la si te vo bi kan nge yang in lo va muak don em ni mi khwal ten ni sia seoman lo ti hlau da nge atia lalnu po chuan sai tluang chu ipadar thangaron ang cha chuan parinan lo va muak to o haizang no khan zu thum ber kha thal ta la ati zom ve ngal mai boka lian pari le sai tluang chu an han in mel rala chumi nu chuan kot chuala man pan dun ta hala nau pang salu zon an to ka lal in laman pan pui le ta si thil kal dan chu an sha thiam ngal mai renga ni ngura ta chuan an lo mu thuaya dar pui chuan sai hei ka u nau pa te hello mu na chang i ria chu iwa fel vele alo ti ngala sai tlungi la zak deuh tak hian a dinga ano ken chungura an poi leiba pek ngota ngura a hnai hian engtine motaka om si thina ni e rilru hian suang tu na thui takanei thin re ngani renga chuan lalfanu nge nge inzu po athuma kai kim thin atui thin ku ku khle mai aron ti chuak vele ta a soidik ngat mai zongani e lalin lam chuan panta kong laka chuan thang nge na chuan zan la la liam le an ngai thu a sei chuak ta ani chuan lal in a thlen ve le van thanga chu melin pasal thaten saphur tur ron ho ve te se anti cha inauten en lo in siam ula sala tamsi tlangwal dang po kan punange ti le a chan na po ngak lo chuan chuaza ya rel ta ngala van thanga chu a hoi vel ruai maya saphur thura pasal thaten an be sei chan reng reng a hrethiam lo chuti rualin kal chu atum chuang lo nguraten zanri an kil khama vaibel an lak kai lai chuan thange na te ho chu an ron thleng ta lalfapa van thanga melpa chuan lalfapa ilain siam na nge pasal thaten an be sei viu che sin a han tilea van thanga chuan pasal thate chuan min lo hrethiam ram te se voin kan upa bo jong kan chau deuani e khochung lam ro han nei pui ze langai nen kan karton na sadeu jong ani e alo ti ve ngal zata thange na chuan ani le le kan juk phur le nga lange salu po kan laron thlen kim si lo nen min lo ngak le lut tu ka nge ti pa chuna pen chuak le ta renga chuan ai thanga te thian dun chu amel vung vunga nang ni hi enga inkal velo ngut ni indu thona te reng nen hei sangal multal hiti fai ula lo re veto ti pa chuan a hui phei nga la chun bo ka te thian dun la an tri su to maya rang tak chuan sa chuan buai pui ve ta nga la reivak lo nu chuan ai thanga chuan lalfapa nakti plam te hian hon sai kan rel to mai em niang bu chil le bu thir nen chung ten min lo ngak le lutu ka nge van thanga ta hriat tur ngai chuan ati chuak ta a
ngura po chuan dikalo ti in o mati hle to alo ni o a han thiana ni e jing fi ma kan soi tlang don nia adik reng mai chu lai nga ngani sia sam rei cha gom view ma se hole tur tho kan ni nen ho nai chu a tha to view mai ati vele ta van thanga polo bungat ngata chuti lai tak chuan sai tlung I chuan in la cham ve rangang chu mole zak chung chuan ron ti chuak vele thunga ngura chuan han cham ve reng po cha kom viwa amai ro chu hei ka thian te hi an tul wang lai takani to do na katan po ain thlarun om ve thei to ani ati chuan dikan ti boxi an ngoi ta thap hloma lalnu le upa te leng an lo ho chuan ngura chuan an thu chu lo hril thuaya lalnu poin lo rem ti ve to in atuk chu in buat sainan an hmanganga atuk le chuan tlang pui kholam an pan to don ani ngura te ho tu ka zuk bo lam po trin an tum ve ta ni zan layar khuan hun la thlen ma de chuan ram lama saphur te po an ho ta a sa ero jing lama sema an da ta thung chun lama an ha de thin nen ngura po amutui thei hle mai chir bimuala pu do la te thlam bul mun nuam lai de wa chuan alo thu wanga partin ching chuan mel tharwa hian ngura aron pan pa nga la ngura chuan hlim mel tak hian ehe pari kan vain mukhat ngai vele ilo ho to emni ati chuak ta nga la partin chingi po chuan nguran alo la ngil hau lovani tia riat chuan alom ve hle mai lim takanuin kalola le chialo na ngura phim khuringai ti karon hril don cheni ka soi to ang khan tu na in thang naram hi ka thian harim tui en kol ramania chuti rual chuan min mamona inai phot chuan ka ming han lam la rim tui na lo pui don chenia I maba ka ko hle a huele thla ti vel hi itan chuan lo oma om hau lova a chan po kan ho tu nu in a chin sia to chewang ani ring mi tho ril ru chia pu te hi itan an lo om ber zo kani kan hlim namin trom pui tu te kan kianga om thin te hi achang chuan kan tan mi lo om ber an lo ni zok thin engpo ni sengura beidon na in hne tin ngai sula chelna nen malam pan zel zo kang che aron ti chuaka tlifim leng in partin chingi sam a chem leng lai mel zong muanuam ngai mai ngura chuan ole kalo film khur hle don nia min ngai tu alu tuk lo la tin alo chang ve ta thunga partin chingi chuan ole ka kala hun ta e ka ngai thin hle che ani kalo kir ve thei tre pin karinge ti pa chun ngura chu anui ta se ya alo kal na lama chun akir le ta chuti lai chuan thom dim te a pen thom a hria ngura po rang tak chuan a in beng kang ta nga la sai tlungi chuan alo mel renga iwa har wang ve pasal tha jing tui film ka zuk chu ve ange lamu ha dam ri ro ti pa chuan tui u mala a dim tak chuan a pen chuak ve le ta ngura chuan amu mang chu angai tu let le ngal thuaya achunga eng thil tak thleng don chu ni mo lama de ma se jun chuak in ron thama a tho chuak ta meite lo chemin sarep chu alo ur taria mi panana na chuan tur a hello bok e mani lalnu ron tho chuak in ngura chu a beta hluaya thom ron dim heklo midang pon tho ve ta hloma ngura te chuan sei puila in lal in ko ta thing chu an han ek tran ta a fale thil ro tha ani boka an ek thei hle mai renga chuan apuan velan soi chinga kha danga om te u poi o pom khopin kan che ka nge atia asoi ang tak tak chuan an chek tak taka thinge thiam boka amu nom hle zongani sai tlungi chuan ngura te chu lo thlir renga chuti lai chuan lal nu chuan sai tluang kha kan mi khwal te kha an chola hal tawng sik tui thiang kha zuk pe to tlang puilam wal te chu kan ngai don hle mai naktuk lama liam an tum si a ham tia a soi dik na me mai
tlang puilal fapa te hi anom chung po in su nu an nei man le a lal fanu tam takhian hil mai thei rual ani hau lawang le sai tlungi po chuan tui te ber hala in ura te chu apan ta nga la renga la chu thlan luama lo dingin fiam thuin alo lapo da reng thova ani hi zong a him thei thin via vani sai tlungin tuya han sema ngura apek laya an mit meng in tong zong an ka lo hian thutam takan soi si huat mia lo ta ching mit han thlir hi zong lunga dam si thin tuk chuan tan sanghal sa an chum lua maya tuk chuan pon bar nem hlom hle mai than puilal nu chuan ngura nak tuk lam chuan hon za in rel mayang mo tin ngura chu a han mela ani chuan ni hei chu lai nga ngani si min sha thiam ani chu ati chuak ve a lo nu ve chuan ningop mai ke ni lam la hei upanek lian chin kan la si lo nen kan buai zo ani ber hi ti pa chuan ngura chu amel renga ngura la chuan chan na tu re nga shelo ni ngura hian soi du ngat se upanek lian chin hi a soi thei nge yang chuti lai tak chuan van thanga chuan lalu ke khomu choi bo ani karing tarum rum mai ama po in zom takani na tun ma in thu vuak thlek dana midang ta na han na dewe mo upanek lian a hian chu tiang de waro han rel sak anei to mi lem le o ati ve ta a than puilal nu chu han ngoi wanga ron hoi chuak lein sai tlungi pa kharo rel thiam tak chu ni lo ma se midang ta na nalu tuk tur ang hian ro rel ala nei mi alova chu tiang bokin upa te poin midang chunga ro an nei sak na po nalu tuk an om ka hengai lo ati chuak vele a van thanga po ngoi wanga angai nan thelo tlang ri ani bere tuk chuan bar kham chuan renga te ho chu mi bo zon na lama an tel ri do na dai na yan dap le do na ni van thanga po upanek lian ate in lama pan vele a ngura chu kal ve atum dewa lalnu chuan sai tluangin in ngak turin atita thunga fere san hunani a lian parila anlo lama aliam ve dai sia ngura le sai tluangi chau chulal ina anom ta kho chung po are le a mi bo zong le bu lu chu in an buai hlom ri ani midang an nai lo boka sai tluangi chuan ngura min puina zonga kalom hle a kanu chunga thil thleng le upanek lian chunga thil thleng hi chipchir takin min hril ve thei to ngem naktu ka min liam sani tum to sia ti nangen hian angen titia ngura chuan rala tlang lal mel de udeu te chu athlir wanga sai tluangi han mel pa chuan ni lalnu hi zol ai di chikhat manga ne alo ni a abul bera chun sitlang lal fapa savuta ruah man na kha ni a kang zol khua a zol ai di siam thiam an pan ni berin alang savuta hi mo kan phurtir na a abu tak chunang ma hi ni a savuta ilo ngai saklo kha ani deuh ber mai tile sai tluangi mel deuh ral chu arul nga la sai tluangi zakhle zak chung chuan a kanilovang sitlang lal fapa kha ka mel du zong ani hau lova chu lova ilo lang don ti ka hretlatani eng po chu ni se han soi zel te le ati ta thunga ngura chuan makti mel de hian sai tlungi chuan mela chumi nu chuan ni thil kaldan kha amak riawa ipa bo raldan chu isoi ang chia kha ni savuta khan azuron ken kha khati taka thokna ani ang tiaring bi kherlovang khata ta khan upanek liana miril runghet lo chuan rem changa alata in khuwa hi opatumta niperina langa athil kalpuidan kha afu chote hle a ma se ngai tu na seng kim lo dewani taka upanek liana kha in pasal tha ten khuang ser bo se tha anti zoka mual pho taka siam kha an du lova anda thata ni ber in ngai holo ramang chu ati chuak vele a sai tluangi chuan eng tin nge kang zol khuwa zol ai di siam thiam apan ti riat theya nge irin thui soi zo
ti in alo zot le ta upane ka chung chang ero azot zui hau lo ngura chuan mi e zolai di siam thiam hi kang zo la bak aom ka helova tin man deuh khan kan khuwa khatiang zolai di na tho kha ka mu to ani ati vele a an ngoi dun tawang wanga sai tluangi churon hoi chuak le in lahori lo la ka vati em o ka ngai la tha thei hau lo a chan han soi tur la ka hre hau si lo ti in ngura chuam mela ngura chuan em kan ti lo tura nga yang ka thian te po hi an za om riu to ani an tul ve hle to ngai don sia ati vele a sai tluangi chuan ani viu mai eng ting en lo zin le theiang ti na za thei lo na zong som khom min azot taroi maya ngura chuan kan lo zin le har lo to pang ati ve ta a ril ru soi chuak ve ta phong chuani in kal sanan hre ve to ni chuan alanga ma se an chet phunga chuan ti lan lo sha man tu mani hun bi la chu amma aya chak ta viu hian akal ni na hriat ta a kuain tlai lama pan ta zela zanria chum hun ani ta van thanga te ho po lo kir to in an mi bo zon na lam chan chin an soi taria upanek lian chu mu zo po an in ring ta lo hiala mun tin an dap to thu ta chu a soi chuaka makati thu chuan a hnuwa khar ta heti lai hian zuk bol alpha pa hian thangre ma chungu ra te khala num tlang sang la ya lo chang turin ati fel to a an tlak point siang luya an tla don ti na ni a dam chua chu thil be sei omani hau lovang le renga ero chu ai thanga le chunbo ka te chuan an lo bitum don thungani zan hunani a ngura le sai tlungi po hlim takin an in koma zau do lama chuan an thudu na renga la dar pui te in lama thim hlima tangin aliam dai thung van thanga te ai thanga te ho chu an thu tlanga lalin char lama chuan zoite te hian an ti ti thung ruam man na nei lai hi thil ti phur om taka alan hun ani miu sia angong turero hria thiam har takala ne riani zing alo ni chuan ngura ta chuan tlang pui kholam an pan don ta launu chuan kam tha ina tha sai tluangi chuan sarep le faisa asiam sak chu a tir ta hloma tuk chuan bol ngai lo turin bu min sa le sarep chum min sa afun sak boka van thanga po chuan him takin in khuwa han thleng ngei ula keni lam po nak tiplama chuan hozai kan rel ve toang ati chuak ve ta ngura te su sai tluangi le lian parin kot chuwa thleng an thla sai tluangi ngai la ala tha theilo phim khur tur chuan a cha sek mai ani ngura te po ni tlang san ma athui tak pen man tumin an suak ta angai chu thabik chi alo renga chuan ma ruaya atong lung renga ai thanga le chunbo ka chu a hnung lama an kal thung tuk chuan bar tur chuan korte kama an cholta a sarepla an aknem sia renga la in lalfa patan ti in bokbon ro tur alo aknul boknen meyan han sema bokbon an role taria tuk chuan an bar lai chuan renga chuan khayo khoya chi khurunge an tlanti kalo zo thau lova kan cham chung khan chia an phan mel lo viu khan ka ria rau te fin atlai ti zong kan ei zo le ta ni hi ti pa chun cho chu a han bar pu ka ngura chuan tui kwal rama chi khuran ne ni ome kudar ji ka khana soi ta ka sin ti inaron chang thuaya ai thanga le chuna chu an ngoi ri thung tuk chuan an han bar zova vai belan han nun le taria renga chuan khi nun tlang khi kan liam le chuan kho thla sang nar lam kan mai do na anar lama ria bu kan sul sa kha arin thei nge yang ban mani tum hra mang u o atia ading de u ya ngura chuan muangin le hei u chuna te hi kan hnuk chau da ange ti pa chuan nun tlang chu athlir wanga reilo de hnu chuan kalan rem le ta siknia nia asaviu na nilan lo na hmuna chuan avot vur zel mai zong ani
núm tlang sang rai ruang buk nuai alo bok phek reng thang rem chuan hun kal muang ati hle mai a ham that na tura ngai tua a hlim viu thu si tlang puilal fapa lo sai thal top chu a hna ani a silai so sa pani la ya in chop nge nge a pakhatina fu chian lo poin pakhat chu a mang le ngal mai don hi ani thomeng ma la riat lo awangin a in let deuh seka apanga kham ve hle to a la deuh taka thoma riat chuan a in ring tran ta hle asilaya en dik ngal zat maya núm tlang sang lai taka ngura lo kal chu alo tum don ani heti lai hian a renga po ala pen zau hle a ai thanga le chun bo ka po an in ring tran hle chun bo ka hian silai a hnung puak chu zoi in ala rema tuna chun ka thei mai turina in peita renga chu núm tlang sang a chuan ading deuh data ngura po chu ading ve ta chu ta le silaya ron puak ta dura ngura chu nging loi mai silai chu ron puak toy le ta tuk mai ngura chu núm tlang atang chuan atlata chu ti rual chi a chun bo ka silai han puak chuan renga hamak tilu tu ka hoi chu alen thavele talopa núm tlang sang lai takani bok nen an dam chu le chu arin om hau lo an van nei bera po an ruang an hlom thei mai thei ti chawani thangre ma churon chuakin asilai aso mol mola ahmed puak le ta dur mai ai thanga chu tre thota ban chu dom nga la na ti hle mai thangre ma chuan chun bo ka chu ne so zet chuan a keu le ta thuaya mi doi zet na chengam heklo thangre ma churon nui sung hian ole ti khan than puilam han pan le ta ula kong la ka hian ngai lo pasal tha ten min lo lam bun ani han ti ula solaya son kang zol pan na lama nu ka ngut sia to a in melen khana oi om to ngotang kan kholam khana lutin ke chu ka in thiar fi hlim to nge in thu soi kha ain nerem nge turani ti pa chuna in hera aliam ta dai mai ai thanga chuna ban hliam chu na ti hle mai chun bo ka chuna dir pot thlerin atuam saka ai thanga chuan thin rim deuh tak hian min hliam tel kher lo se thaturania ati chun bo ka chuan a chang hau lo reilo deuh nu chuan than pui kholam pokan pan le ta ni in sukala chen lo deuh ti a chuan ai thanga le chun bo ka chu mangang le hliam pheng phung chuan than pui lal in an thleng ta sai tluang chuan lo mu ma saberin eng ti ziange ring takati chuakin a thu deuh noka lo nu po mak ti takin aron nai nga la tlang puilam tlang wal tela an thona sa in an ko chunga kol hok a ome moti mai tur hian ni a zuk bolam tlang wal pakhat chuan tui siklo pe thua in hadam turin alo ti ve boka chuna ta thian dun chu han en mai po in buaina an to kani ti an hriat maya ai thanga bana tang chuan thi sen hi ala chua ka reng boka tlema an pa ngai nu chuan lal nu chuan khoi ange lal fa pa le palian deuh pakhat khan om ni in chunga eng thil nge thleng le ti in alo zot nga thuaya chun bo ka chuan la tholuam luamin núm tlang sang lai kan thleng chi kha ania silaya puak ngal dura hei kalom pa hian min ron bo thlu nga la lal fa pa le renga zong núm tlang atanga an tlaliam kan mu man ra mani la hlau thon mel tak chuan ati chua ka van thanga chuan tu khuange an ni ti talin shemanem eng tin nge in ron chua thei zo alo ti ve hal thuaya ai thanga chuan riang kung om na lama khan du wang reng ni lovin kan lum thla hei an ngen mu awang hian ani kan hunga kal kalom pa hi kalo kuai thlatel alo ni ke ni lam chumin ron buai puilo ngura telama khan an bor huka reilo te a anin sa seng nga la kan han lon chu ale me chuan tu ma kan hu talova kan lal fa pa te liam thlang na ni om ta ka pe hun kan huwa kan thei angarangin kan ron tlan ta ni la tholoi loi chung chuan atita a lal fanu sai tluangi chuan oi o ngura chu eng tin tak omang mo ti pa chuan dom tur azong tarua ya lal nu chuan
ngura te chu an sin reng in hretalo vem ni alo ti le thuaya chunbo ka chuan karin ham chu chho nu khan kan han zong kul chiama an tlang na ni om tak nu ma ba kan mu zo talova kham hel na kan hrebok si lo nen hei kan ron tlan hal wang ani ti na chang ve le hala lalnu po atho ve le hok mai sai tluang ila amel ngai amel reng ringot to a ain sum treu mai ani lalnu chuan tlang al pa alam tir ngau thuaya in lama thalai om an tlem review mai si upa ne ka zong tu te tle man oma upa in om ho po an ron thleng khom thuaya an thu hriat chu na tilom lo hle mai lo lama chin sil tur tlangwal an tir chuak ta nga la an buai le ta viu mai upa in om te chuan ai thanga te thian dun chu chan sin an zot le thina tu khuai nge lo lam bun ngot ti chuan hre chak le a tu na chuan chan sin kim chang hriat thei ani miu si lo vale khothim do na chun pasal tha dar ji ka le chal renga ten khuan ron thleng ta pasal tha dar ji ka te chuan ai thanga te chu an ron pan ngal nala be an ni dan chuan ron zot chiang nga la pasal tha chal renga chuan lalu makka ti riau mai kan khua hi lei do kan nei lova min han er tu anom po ka hre hau lo tlang pui lam hian lei do an nei ro chuan ka hre hau lo thung tuna zong tlang pui lal fa pa te zon le an kholama mitir hi kan ti tur ani tariani hi tlangwal khomila siang lui lam kan da pangai do na ni hi ati chuak ta a lalnu po chuan ni tlangwal liam nei lo zo khi hruai tel sela tlang pui lama chuan tlang thuai te se siang lui lam dap tur in siam bokula tha nge ati ve ta thunga heti lai hian sai tluangi chu ala tong chuak mi lova a thun na nga ya ala thu reng ani a khap fak ringota ma se dar ji ka chuan a hre thiam hle a han nem vak ngai na hrelowa ni chunbo ka le tlangwal then khat te tlang pui lama an tlan ta nga la ai thanga hiam chu bol pui na en kol ta boka pasal tha chal renga te chuan siang lui lam an pan ta nga la chaule ha pon soilo pasal tha dar ji ka le tlangwal then khatin num tlang sang an pan ta thunga pasal tha chal renga te ho chu mai cher chi in siang lui an thleng ta tuya lo tam lo hlawa num tlang sang zon an thlenga reivak lo nuwa chun renga ruang chu an muta ain so na le atak sa angen mulu na chu an han en chianga atlak na enin dam kho chuangai na re nga om lo rem takin an muta lang lo siam sak pol an om boka an han zong le ngia la ngura reng an muta lo tlangwal then khatin renga ruang chu an lo thut puya pasal tha chal renga te ho chuan siang lui mong lam an pan ta a zanani nen mu thuya har hle ani pasal tha darji ka te po chuan num tlang sang an thleng ta vuana nubi thiam tak a hruai tela mei cher siam belin nu chu a han en chianga pasal tha darji ka chuan tlangwal ho chu mun khata ala om pui ria vuana chu leibi chuan akwal vat renga rai ruang buk lama chuan a pheita a mei cher chu uluk taka kengin avir kwal that renga kang zo lampan na khan lama a chhota a pasal tha darji ka chuan uluk takina thlir renga a ngak lel deuh nge ni vuana om na lam chu a pan ta a vuana po ron hoile tin avai bel alakai ta daya ha dam deuh hian a thuta a pasal tha darji ka mel pa chuan udarjik atam bera pathum ba kan nilovang pakhat chuan rai ruang buk hnuai atang so na chang ti a hriata a chan po chu ti te chiamin rai ruang buk so a pelo tlatani pahni thum hnu ani tlatlo helai hnu hi chu kan mu nge turati lui ang zong ma in ka ria ati chuak ve ta pasal tha darji ka chu bu ngata angai tu na ero a hriat thei mai lo khoi khua te nge hetia a una pa lo lambun ngot tu te hi zon su atum hle ani reivak lo nuwa chun siang lui lama mi te mei cher an huwa siang lui lam chu an pan thavele ta mante chuan pum pela lo hraviawa
kham kar cheng chewak lova chuan an liam thlavele ta pasal tha darji ka chuan renga ruang chu an chian vele a aril ru anathar hle mai tlangwal lo om ta chuan pasal tha chal renga te liam na lam an lo hril thuaya chuti lai tak chuan pasal tha chal renga te po an ron let vele ta an hanin mu khoma rowan rel angai don ta pasal tha chal renga chuan darji ka chu a ko sang ta a fala an om nu chuan pasal tha hei inaw ruang hi kan lam ho lova eng tiaro ne nge thang num tlang sang nu ma po jing fi ma chian ka duwa salai an chiri muna son renga hi chu kan mu maya ngura hi aladam nge ni anga aboral to ti a riat silo tlang puilama kal om tho ma se kholama lo han zon thlen hi a tha itilo mo atia pasal tha darji ka chuan tlangwal ho hi valu paten ho se renga ruang hi khua lo zon so se a tha nge vuana le man te te ho nen riang lui hi kan dap le mai donem ni tuitlem lai ani a lui nar lam le mong lam hi insan semila a tha nga eng po ni se tlangwal an tram lu tu ko nge kholama thang tur te hi kal thui se kan zan ria tur min ron kan thung se a tha nge tin riang tlang chu amel so wanga renga ruang zon chuan valu pa ho chuan tlangwal ho enge moza chu an liam ta hala tlangwalom ho chuan mei pui tur thingro an pu khom hal thuaya tuma ol bik an tum lo nen an nga ma hle pasal tha chal renga chuan darji ka han mel pa in ka han ngai chian hian mak ka ti de viu maya a chan po ngur te ho hi an kal tlang sia an in hlat om mange o chuna te khan mel malam zat an she ho lo nia makti mel tak chuan ati chuaka pasal tha darji ka chuan kanaw ngura ka ngai tu aviu nen chu tiang in thu kha kalo chian viu lova ama ero chu an mang ang le hlau kha an hoi chuak thangam lo ani jok lo wang mo liaman nei ve boxia kapalal khu mana riat khun chuan a pasal tha te aron tir nual ngeyang ati ve nga la chumi nu chuan riang lui mong lam an pan dun le ta lui kam chuan dap uluk hle a chuti rolin an mani nu bak mu tura om hau lo chuani an dap uluk hle a arei pon rei viawa lo fi nga vel tur an kal hil renga heti lai hian vuana te poin lui nar lam an lo dap ve poka ma se ngura chu sailo nu mathar pon hu si lo an mei pui che na lam an pan le ta hloma leng hon ar khuan hun om vela chuan tlangwal rual khat chofun nen an ron thleng ta then khat phei chuan faisa an ron nak tel ngal hiala a chan po in rin lok angai ti an hrethiam hle ani pasal tha chal renga te an ron thlen chuan zanria an kil ve ta chawa anom zel dan tur an rel pa ngai ani heti lai hian renga ruang chu than puilal ina an da dar pui chuan lung chein su taxi ina thut puya sai tlung ile lian pari te sel moi te po chuan an hrethiam hle mai upa hola chu an buai review thunga upanek lian azon po ti top mai an du hial to renga than pui khuwa zong an van duai hle ani bulu chu lain buain anang thei viu mai sia an bu po angui zawang tia hlau om to ani lalnu thangmoi po chuan ro han nei dan athiam chia bik to lo upa ho nen chuan ro an rel tlang do na ni renga ruang hitlang pui khuwa thlena nga ya chuti rualin ngura chin an hra thei mai boxi lo nen an tan chuna buai thlak ve e mani kil khata chun ai thanga po athu ve renga an kut thlang nge ya mi thi kholam panta renga ruang chu mu nuama ti mi alo van thanga ero aril ruwa enge om tia riat thei mai lo tlaila mania ni apil trep ti chuan tlang puilal ina chuan chun bo kale than pui tlang wal te chuan loilu an han dil ta lalnu nguri chuan alo chhon thuaya chuta an han pen lu chu chun bo ka chuan lal in suat pui num hlar bak a mu thei lo an lalnu chuan
e khai chuna in lo thleng to ni mo khong e ngur te ate anon muang le pekem ni ati lai chun tlang pui lal po upasai to na te in lama aleng chu alo lut ve chi boka chun boka riat lo valte nen a in lampan a mu kha ni a thil kaldan riat tumin upasai to na nen anon pen chu nga la mong an han hung rem hal thuaya lalnu le lalpa melpa chuan chun boka chuan lalpa than pui khuwa chuan an lu sun na kan vat ngem nge ya lalnu polom hle a nimin khan kan kholam panin kan run pen chuaka num tlang kan thlen lai ta khan hriat lo mel ma in min ron bei ta thut maya ngurte ale renga chu num tlang sang lai atangin an tlata a ai thanga po hliam anei nge nge a chin hriu tur chewin than pui walte nen hian thei to pe chakin kholam kan ron pan ta ni noilam bi le ngal chung chuan a ti chuak ta a lalnu chuan eng tin a tuna khoya nge ngurte chu ring de tak chuan a ron ti chuak ngal mai renga chun zom le tur